Leu naute u Vijay vlogs ah ka lo lawm leh vek chu a vawiin ah hian hei ka tho chiah a maw a chhan chu nizan khan tho sin tam lutuk a maw min seh char char a ka mu thei lo a silchar hi chu tho sin tam khawp mai a ngaihna awm lo min seh char char muthilh a har khawp mai hei silchar ah hian in ka luah ve a keimahin chuan eirawng te bawl a ngai a in te tih fel a ngai a maw chi hrang hrang tih tur a tam a tunah pawh hian hei eirawng ka bawl mek a alu beih ka siam a ni maw alu leh mai tam tawk ka bei mek a chuan artui ka fry dawn a omelette ka siam dawn a ni ka beih siam maw. Lo en ve teh u, mipa bei siam hi tui duh nia aw. Aw hei bei ka siam tui dawn lutuk alu beih ka siam a tunah hian maw. Tunah hian hei alu leh mai tawm tawk ka bei mek a chuan hei hi purun leh bahkhawr dunia kha a ni a chuan hei chu maw artui umm ka fry dawn a ni omelette ah siam ang a. A then chuan maw eirawng i bawr hlai ve an ti mai thei a chhan chu maw hei silchar hi chu sawi leh sawi nu maw zanah hian kan meng rei a dar khat dar nih thleng te hi kan meng thin a chuan zing hi kan mu leh emaw kan tho thei lo silchar hi chu a dan a ni vai ho te pawh dawr dar 11 a ni lo chuan maw silchar hi bazar na tur pawh a awm loh chuan dawr pawh inhawng ngai lo chumi vang chuan silchar hi chu zing kan mu a ni zing kan tho thei lo buai thlak thin khawp mai hi chu in fit lo na kan hmang thin a tiang hi chu tha lo kan test lawk eng a chi la awm lo. Chi kan tel phawt ang a. Eirawng bawl hi ka pei lo. Eirawng bawl ai chuan maw hei chaw ei lo a chaw ngei a awm tawp hi ka tlang zawk a nia chuan chu buai thlak a ni eirawng bawl hi chu. Ngaihna awm lo ka bawl peih thlawp lo chang chang in ka bawl thin a chang chuan chaw ei lo te hian ka mu mai thin a ni buaithlak lutuk mahse ka bawl tawh chuan maw ka uluk lutuk tui deuhin maw tha deuhin rawng ka bawl a tunlai chu hei video pawh hi ka riak mumal lo khawp mai a a san chu maw ka laptop hi a tha lo a ka duhthusam angin maw a function lo a a working lo a chumi vang chuan hei edit te recording te hi a har a chumi vang chuan chang changin ka lo reh thin a mi lo hrethiam ula youtube hi chu a buaithlak khawp mai maw hei a san chu mic tha deuh te ngai a laptop tha deuh te ngai a phone tha deuh te ngai a kan phone te hi tha bawk si lo a maw singkhat leh tih man chauh a nia kan phone te hi duhthusam in quality leh maw eh stability te hi a tha lo a chumi vang chuan buaithlak thin a video kan edit hian a heng thin a ni maw a function ngai lo a sa thin a over hit in a awm thin a chumi vang chuan video rek hi ka tan a buaithlak thin a ni lo sela chuan nitin maw video ka post thei tur a nia hei chu buaithlak thin khawp mai youtube hi chu hei company a hnathawk hi ka nia maw kan performance a tha a view kan lak thiam a nih chuan hlawh te pawh tha a mahse view kan la thiam lo a maw kan performance te a tha loh chuan hlawh pawh awm lo maw a mumal lo. Youtube atangin hlawh te pawh kan lak loh na hi rei tawh khawp mai unaute u min support ula min support tih chu ka hria a mahse hemi aia nasa in. Mi support ula ka channel te min lo like sak ula min lo subscribe sak ula umm ka lawm ngawt ang hei rawng ka bawl mek a tunah hian hei a min veleh ka ei nghal dawn a ni ka ril a ṭam tawh khawp mai ka bathroom hi maw te lutuk hei a ngaihna awm lo te mah mah tiang em em a bathroom te hi chu maw a ngaihna awm lo vai ho te hi an phakar khawp mai maw hei thil manage dan an thiam hei ka room hi a te lutuk tiang te te room ah maw hei bathroom pawh a awm a kitchen pawh a awm a ni hei manage hi chu an lo thiam khawp mai mahse bathroom te hi chu maw a buaithlak na tam inbual te maw a buaithlak a chuan hei puan suh te insuh te maw a buaithlak khawp mai ngaihna awm lo silchar an lum khawp mai hei fan ka on char char a zan khuain. Ka on a maw? Ka fan hi a lasting lo ang. Tiang an ni charger nih chuan a chawh hi a kang mai ang. Fan hi chu kan heh khawp mai. Silchar ah chuan maw kum tin hian fan pahnih a ngai a ni a chhan chu khua lum lutuk a. Chumi vang chuan on char char a ngai a. Fan kan on loh chuan mut hil pawh har khawp mai. Nizan pawh hei. Ka mu tha thei lo a, ka mit meng hi dik lo a ni. Umm tunah hian hei. Ka ril pawh ṭam tawh khawp mai. Ei rawng te kan bawl zo vat vat ang a, chuan hei omelette te pawh siam ka lem a bak a, ka siam zo ang a, chaw te kan ei vat vat ang a, chuan vawiin chu umm hun nuam deuhin hman chho zel ka tum ang a, vawiin atan chu lawng chu ni sela maw video dang te pawh ka lo dah zel dawn nia umm bye bye.